Pasalțha Hmingchungnunga.Bung7 Muantea Khiangte Bung7 na Mualzol khwa chuan lalchung kwa ten tuk chuan an han kil ve meu chuan midang fe kaltur ta chu an liam zut to ani mingliana chuan afa pachazia chu thli thlai rengin nidang nen chuan a omdan chu in thlak lok ni hian a hriata a hmel an enle nidang ai na tlangwal sot bok hian a hria a mingliana chuan kafapa voin chui ram chhuak ang miang anti chuan a chobar lai chu chol mevin apa chu mi san pa hian ole ka kham ti in an tho thara mingliana nu pui chuan mel rum sha chung hian em chin che asar hu lai thil ti hi ching chin lote anti hlaka lalpa chuan moya mi pa fa chu mi padik tak ni tura cher angai re ngani katupa ipa thu kha akoyangilin zomla zukal mul teu anti chuan chungnunga chuan kapu sakhi pachal honche kalautumang ti in apa silai a hol chwa chu an thufai hliawa apa chuan en rengin chutia silai voi khatpo la lek chuak lovin abu ang thlapa an lek vel chu makhi ati em maya nang hi chuan milaron khum ngei do ne anti sapa putar nang lai ho chuan an kho pasalcha laltha pahni pa fa chutia chengrang choya kalhla la an mu chuan an nang lai chol me vinan thlira puduna chuan khu chuan apa awa phok vele atia thwal to le ngal ramlama chuan re loten lalmak pa le laltupa pa fa chutia inzuya ramlam pana an kaltur chu an liam thleng an thlir dau hloma rampil ril an han lut chu mingliana chuan afa pachazia chu enle shak thinin makhi atitul tul maya shilshiat ngai mya lo ang mai hian leilama sanukal na hnu chungun takin alo en ve me kan mu chuan nui sak pa hian nang hi engtin tak lo thang lian chho zel ang chemo antiril runau maya naki na chuan korte ruam hi an thleng thla a lengkir ko tlang hnim chote chu shinghal hian lengkir tuilo kho thla chu chungnunga chuan thlirin kapa khulai zol khu a hmuna vanwam ve anti chuan apa chuan nia kan ram leilung omdan hian azir boka amai ro chu kan ram it wanga minron ne khina kin zela po ila tong nge yang chumi huna chuan mani wang khwata na ke ipen hunle ralu ila khun alo la thlengang chuta tak chuan film khur takle rilru film takpu in imma aral chu ibei turani anti chuan ani le voin ni hian enge kan ti don anti a mingliana chuan khulaya khom matwai khu zusa ro le ti in antira azuk sa zo chuan lengkir tui kho thabula munzola chuan khom matwai asa chu apa chuan suimol molin chempui lema pahni an chua khale ti in pakhat zok chu an pe a chungnunga chuan lo she thiamin kapa ka hne nge don che kha o ka lo kale ti in apa chu an bo dop maya apa chu lo person nolin afa patukhuma chuan an beng thwai maya na atingang mai tuai vut pa chuan mengsen al chung hian apa chu an bole buana apa chu a khoi fu thei ta reng lo mai naki na chuan apa chuan khale o ti in an tlan phei ve thunga apa chem hum chungai to lek lo hian apa chu an lo bo thlupop maya apa chuan ka chem hum hi mulavem ni ke al chuan a lo om zo ka sin ilu kha ka chok mok thei ti sia angche an ti a chutia ni thum ngot nun chan an han zirta ka chuan chungnunga chu nau pangte etilo chuan ama achakina lian thaboka tlangwal tam tak pon an tiat lo hle in apa ang maya ral be thiam alo ni ta a chung zong ero chulal chung ko ami pa ho chau chuan an hria ani hun le ni te liam ve zelin chungnunga po chuan kumsom paruk mel mu ve to in an khonula ho chuan mel tha an ti in tlema nula phanchang za bom ke to ho chuan an fiam zak fo reng ani tuk chuan an eilai chuan apu chu thiam takatlonin
kapu I banglaya I chengrang funga la so pakhat so ka thian pa tan ka vadu e anti zawa lalpa chuan melvung vungin atupa chu katupa in thil min dil masak ber ani boka I thian pa tan chuan karem ti e anti chuan apu chu kwa in kapu kalome o ti in tuikhur veng monglama meithai ina chuan silai fung hi keng chuan manmo takin alim thata ziai mai le azukhen chuan chan pa belzik tuk chuan te in bar to emle anti a kai chena chang chuan belzik anu chuan o kanlal tu pala ni reng chuan lo lu to khai a in thiar lo kani kha tia a soilai mek chuan an hnunga chuan belzik ka chu alo ding ngoi renga chungnunga na hmu chuan ram tuilei lova ka omlai min phat san lo tu itana ka ti ve thei tok ti in asilai ken chu an me bel chota in siamla hei o ti in amule zen chu ape a kapi kan lo ho har lawang ti le kalan rual nga la heti aman mo em chan chu abeng sha ta lom thu soina an nei ri a sha du lo wangani kalzelin ai kamkor an thlen chuan helin rampil ril lama chuan kaldunin an voi khat ram kaldun na lo ni nen thomdim na chang po shelavin an kalna mual po bel chiang lova an kal mop lai chuan chul pikara chang chuan nangni kha cheto su hwal be vekin ni to tiri an han shia chuan an ding ngal chota an silai chu leda thla in chunglama an ban an phardun ngal zata chungnunga chuan khoi khwa le tuinge inni thi in an zota chuta kiltina chang chuan mi paruk an hmela poi sak nei lo ti shat ngoi lo chuak te chuan chen thu hian an nui ang vura chuta wangmun pasalcha riwunga chuan naw chahai wangmun pasalcha khwalkai hat khopathang riwunga kaninga ye inlu chanin du lo chuan chate te khan mai ro u khoi khwa le tuinge inni anti chuan belzi ka chuan hlauthong tak mai hian mual zol khomi le sa kan ni e anti loi rut maya chu vele wangmun pasal tha chuan naute u che theilo khan phuar ula kholam kan pan puyang an mani tlan chwa nan sial nu pa le silai funga kan phut turani anti a anaute hol chuan phuar hlomin wangmun an pan puita ani mual zolal ina chuan chungnunga nu chu chapdeu par chung hian khothim thleng po a afa pati an lo la ho lo chu apasal chu ko in a in ni thlap maya lalpa chuan tlang au pa ral kai theichin katwala ko khomla ral thuam kim nen ron thok chuak ro se anti a tlang au pa chu kal kwalin lal thu pek chu au chwa puin an au lo maya tlangwa zathum rual zot chu lal twala lo pung khomin lalpa chuan atupa le tuikhur venga belzi ka tun thlenga an lo la ho lo thu an soi chuan tlangwal ho chuan mual zol khwa kan zam ngai lave sa le ral ma angam fa chuan kan lal tu pa chu kudlo thak ro se tia awrwalin mei chernen an khopasal tha manzi ka zing liana zakhu male an lal mak pa chungnunga pa hming liana zai ngai chuan zong turin an kal chuak nga la wangmun lalpa chuan a pasal tha che dan chu fin thla ka ti in nui vur chung chuan ka pasal tha nge ti in lal in chunga chuan an mi man pahni nen chuan lut turin an huya lal in an han lu chuan tap lama vok chu chum vila lal fanu kum som paruk mang mek nula mel thatak chuan chutia ma ni lu se pui nge mai an kho pasal tha in dim bak sak lova anor tok an mu chuan alo khongai ema chungnunga kunchal lo hoi chuak an hmu chuan lal fanu chuan mel tha ati in khoi khwange ani ang o anti vonga lalpa chuan thu ka zo don chewa in mi chanda na zirin in nungin in lu in chan nge yang anti rum al maya lalpa chuan ole khoi khomi le sange in ni le anti a belzi ka chuan lalpa mual zol khomi le sa lalman phunga tuitlan kan ni e ti in chungnunga chulal tupa ani thul chu a soilang du hau lova lalpa chuan ole nangma ni tlan nan hian kan pasal tharem ra dan kha ka kaltlang pui do na an ron tlan ma lo cheu chuan kasal in ni ti sha ang cheu anti changfak maya chu vele belzi ka chuan lalpa khonga in min chwa mai ro
kan pasalcha te hian kan hnu an lo chui zelanga inta na poyang an ti chuan lalpa chuan nui hwa pa chuan mai te chuan nawa le wanghmun kalal naram chunga hian pasalcha khwalkai pathum ngata sin kanei an ti a bezi ka chuan lalpa khongain ka soi chupom sha mairo kan pasalcha hminglia na hian ikhwa hi a halmang fekang a ai hna pha pui zaku male zinglia na le manzi ka ten a hnung an rondol nge yanga an ti chuan lalpa chuan chungte zong mun hlui khwa dai an nisia ti in an zot let hu a bezi ka chuan a hma chuan kan ni a tuna chuan kan khoming thlakin mual zol kan vuata ani tia a soi zo rwal chuan laltwa la chuan mishing che chat ri le leichara thuthum chok ri chuan a zui ngal zata chu vele lal in kongkhar chu pot tu om ti shet tak mai hian a rikau thot boka lal kongka a pawalai tak pian dikle hmel thatak dingka kha lam chu thlir thapin minglia na chuan ka fapa kha chhuara u anti chang fak maya lalpa chuan inti huai luin kalal na rama hian thupetur chu kei hi kani anti ve tlat maya minglia na chuan ka soi kha langai renge jinglian anti vin chata chu vele jinglian na chuan asilai chu an met puak thuaya asilai do ta zen khu lakal ngiai are ma chuan khomi pui mang ang orol lo chuakin ina ka nge anti tamai chu lalpa chu hlau thong takina hoi ka hau maya minglia na chuan a fapa melan mu chuan alaina tle maya ani naupang rilru thiang hlim chuti maya salang maya an han phuar beta mu chuan virzok pa a tlan dok zok chuan taplama lalfanu mel thatak chu asama kek ding lop chung chuan a ngonga chuan a chempui siam tak mai chu an chuk tu ngala minglia na chuan ka fapa te pani chunga inche du dan hian kapoya soyani ifanu duat lai hi zan in hian anun na hi ka kuta om ti lo shera u tia atong lai chuan veng mong lama in kang hlua chu cheltu om lo ti sha tak mai hian a kang ral lam chu ani ta der mai le kil tina chang chuan silai mor chuan wangmun zolbuk le in tin mai chu kok wa hian a che chuan pial ra la siang an loyang ti ni om fashion hian mual zol tlangwal ral kai thechin chuan chu wangmun khwa in zani somnga borvel an khophel tiat vel lek chu karlova an hwal hne hle a chengam fa po an ommeu lavani lal in chu mual zol tlangwal panga te chuan thlenbelin lal in chunga lal tu pa le an khotlangwal phuar be a om an han mu zet chuan an thin rim tlang hle maya piang lo ma chuan an phuarna zai cha sak pa chuan zong che ho in she khopang an ti sai hlata minglia na chuan ole tlangwal te u midang enge an chanchin tia an zo chuan piang lo ma chuan umhinglian khwa hwal be vek ani to e zolbuk po kan thu hnuaya om to e an ti chuan minglia na chuan lalmuala mi pui ho hi khal khom ula ral kai theichin kha che theilo le kin phuarang che u hwai sar tho te chu an lu in lak sak ngal don nya an ti thum chak maya piang lo ma chuan an mi le sa te mun sang sanga in sem dar chu shilkwal ngalin wangmun khomi pui te chu lal twala an khal khom ta vek maya lal in chunga chuan chungnunga chuan lalpa chu rum taka en he ho in keile ka ai hna pha pui hi min tlan nan sechal nu pa le silai funga kha iphuta tia apa mel zokin kapa ti in apa chu an pan cheu chewa apa chuan afa pa zia chungun takin alo en ran maya apa bul alo thlan chuan zoi saphian hei hi kabul chan na turani e ti in apa ipte puya chempui chula chuakin an kho pasal tha dim bak saklawa man tu chu an mel run maya minglia na chuan lalfanu bengbula zoi saphian nula min ngai dam don nya ipa te thil ti diklo poizia hi lo thlirang che tuna mi kha ka fapa Hmingchungnunga zolbuk po lakai lavani kha ma ni ri lara sal ang maya shwaya an han om kha atwar tu tan chuan anatur zia chu ishethiam mayang anti a chungnunga chuan a chempui ko vu pa chuan an pan cheu maya chu wangmun pasal tha chuan lo thlir lia mai lo chu ti tur nei hek lo le
chu tlangwala naupang tak sal anga aman chu tuna chuan mi padik tak muin a hmutatlat mai le lal tuala thompo a thale mai kilia me puina sataka al hlua an han chem ena chuan wangmun ho chu thlapang takin an hoi ho maya lal leika atang chuan hmingliana chuan a fapa le a thian pa an mandan chu an soimeu chuan khomi pui ho chu lung oi lo ti sha tak mai hian an phun mur maya lal in banglaya alai phir chu latha in chungnunga chuan an endikte te a adu thu asamani ti asiat nu chuan lalpa ipoi khoi poizia hi zanin hian chia ang helai phir hi kapu mun hlui lal chin tuna mual zol lal nita mangphunga thisen kai ni hi anti a nangkhamo wangmun pasal charal shat rivunga anti chu ti in lal tual zol chu an pantha a wangmun kho pasal tha ho hian mual thuam rama khothar an sa hi an lo la reng lo hi alo ni a chu an shiat lo na chuan ani an torna thlentir ni mingliana chuan anaw te pali lal in chunga om ho hne na chuan lal in chunga om ho ka leka puya hian lo chwa pui ro ule an ti a fapa che zia chu an mel le zok thina chuta le chungnunga chu a mel enamoi lo khophian an outward maya chu a orol sha te chuan thina akeng tel ti an che chiangang mai wangmun lal tuala tlangwal lian thatel tol sa input moi tak mitmeng fia kak mel thatak chu mipui ho chuan thlir thapin zakhuma chuan akyanga ding manzi ka chu kheu zawin cheheile kana wachule apasiar eng tak tiang mo ti in alo hlau thon pui ema manzi ka chuan kanna wa mai chule enge asiat le ti in mingliana chu an mel zoka mingliana la pek chuan ngai sak om puin a om du lo manzi ka chuan ku zakhum kan mingliana om dan ki thlir ve ma te ti in an chen tha a chuta le orol ring tak lo chuakin chungnunga chuan wangmun pasal tha dim bak saklawa wangmun khothleng min khaltu kha isiam nen ka ma hian loading ro le ti in an chau mai zong wangmun mi puite chuan chu tlangwala naupang tak zolbuk po la lwalum ve manglo tura an ngain an kho pasal tharal shat malbeya a chau tamai chu makan ti in atam zok phei chuan aril ru akim lavaniang ti ten an ngai dan chu an kalpuya chu aya makti zok chu mual zol kho tlangwal ho an nitlat an lal tupa chu timaya an khosal chu ka ho hian an thlir top mayani mingliana chuan afapa hi aral po lo ni ta se in malbeya chuan ama aya achung na turbik a shelo tlatani afapa chu aring tok ti sha tak mai hian wangmun pasal thake bula chuan lal in chunga chempui chula in an the thlabol maya mingliana chuan ipum pel don chuang lo ti in lal fanu kyang a chuan atol nun san le maya wangmun pasal tha chuan muang changa panin ama atlangwala naupang tak dingka kha chu an en chin amita thin rim na lian tak mitmeng rap thak tak lo chuak chu a en thangam lavani wangmun mi pui ho chuan an pasal tha revungan chu an she chiangin anun ron zia le ralu tam tak alo khai ho hnem to zia po an che chiang hle a mual zol tlangwal tuai tirte chu a thi lo reng hi an jing lavani rivunga chuan na wale iluka kalange yang anti khur maya chungnunga la chuan a soi chu ol tak hlene ro har tak pu a kala kamoi lo taka che a kanun na po la du tu hi ka dim don lo che lowin ring ro o ti in an tlan dok zok maya apa zirtir dan chuan ding thuk tin anin kar hlam khat velek oma chuan dinglama sir hel thutin rivunga chu an sat pop maya ma se alo indang man sham chungnunga chuan aite chinna chawani kha ti in tlan kwal thau thavin an vir kwal vela lo mutu te chuan chu tlangwala no pang tak chet dan chu zei an ti in ka ho hian an thlir hloma chu ai ma a makti zo kho chu mual zol tlangwal ti an nitlat tiang em a ral bei athiam hi an che si lawa
apa an than en chin minglian ala chu alung hi amuan mel em mai le nga la rivunga chuan kha o kani o ti in an vai phei ve le a thiam tak taka rivunga chem vai chuak chu lo bum le chinin rivunga thapek chol lai tak chuan kha o ke ve o Pasalțha Hmingchungnunga fapa ka ninga ye ti a ring taka avin an tlan pheya a mel ma bul a thlen don chuan kun thutin leya in binin a kut dinglam chuan a chem chu an vai chuak zet zong mishing na twar cherry lo chuak ngalin chungnunga chuan rivunga nak thol nak ru tliak rop khopin an sa sak maya rivunga chu kun chal chunga chu tlei rol chu entuma an hoi pheile zet zong a khovel a thim tamuk mai le mi pui ho chu cherwal chotin laltuala an kho Pasalțha in nga na atak sa le lu in zom to lova thisen tam taknen boal zui an han mu chuan an rap le maya chu aya makan ti chu tlangwal toy tirte main an kho Pasalțha reilote a atuk zal der mai chu ani mual zol tlangwal hola chuan an kho Pasalțha fapa chu makti tak hian an thlir thap boka chungnunga chuan apa chu an mel zawa apa la chuan nui sak pa hian alu an lo bu khum zawa chungnunga chuan lalpa lam enin khonge I Pasalțha in nga na dang chu an omle an ti cheu maya lalpa chu rol thar sal anga alo man chu minamaya ni lo zia sha in azo na po chu a chang du lawa chungnunga chuan a be pui pa lu chu khai vu chung hian tunge ka ma hian ron ding chuak le don le ti in an aw le maya chang tu reng atong si lo minglian a chuan a fapa chu a ku chuan hui zawin chungnunga po chuan apa chu an pana apa bul a han thlen chuan kapa dam kho chwa nan ka ti anga yani an ti tharoka apa chuan ole ka fapa kan him tlang boka ha dam takhan om to ro le an ti a apa bula chuan a ding tau maya mual zol tlangwal te chuan an kho Pasalțha te pa fa ding dun an han mu chuan an thla hi amuang em ani a chen chuan apa akhum do ne ti in an lo in shil sap hloma minglian a chuan lalpa heng thil thleng hi kan du wanga ti kan ni lova I Pasalțha te rem ruat na chu I pompuya heng zong thleng hi nangma wang vek ani an ti chuan lalpa chuan ka thiam lawani min ngai dam na sang ber ka di la cheu an ti a minglian a chuan ke thu ani love kami le sa hne na le I wang kho a cheng te hne na hian ngai dam I dil ngei turani an ti chuan lalpa chuan thiam tak mai hin ngai dam an dil hloma minglian a chuan zakhu ma hne na chuan kapute kholam kan pan mai do nem ni an ti a zakhu ma chuan niang myang himdam takin hei kan mule ta lom male ti in rem an han ruat nga la lalpa chuan kalkonga an eitur bule sa chu intina anei fa deuh te hne na a khontir nu chuan minglian a chuan lalpa aru karala chet tho a kan lam hoi zonga in siam inaw ten an lekle ani ngai chuan keima nge hian ma karon la to ang an ti a lalpa chuan Pasalțha Hmingchungnunga mo ini kha I hming hian lu selal ram a fan hne khopasin ilaka thilpoi ka khoyani I mingai damna kadil non le ni se tunchina chuan a thleng non le to lawang an ti ve a laltual an han thlen chuan putar tiang hol kalkun dai mai a kal zong pwa a ke sai hlak to chuan wala loading te in a au khur deuh dara wangmun laltuala putar kumsom riat mi mel pu zan tampai to lo tu rangai thei chu minglian a chuan an en wangwanga nakina chuan minglian a chuan kapu engei du tak le antidam diaya chu putar chuan thlek ngoi chung hian tunge ipa ni le wala anti a minglian a chuan panhnain kapu kapa chu Pasalțha chong minga tia an soi chin kha ani e an ti a putar chuan ringleng long hian katupa kamuta e tuna chuan thamuang takin pial ral po kaloi thei to ang katupa lo hnai te ti in muang changin an pana abula thlen chuan katupa ipa kha ka fa panei chunania sin inu adam tha ang chumo
inu bula khan ngai dam min lo dil sak don nia o inu mai eng po ke zong ka mungam to lowang inu khan min ngai dam mol ro se an ti vong vonga minglian na chuan kapu ngai dam ngai khopin eng poi nge kanu chunga I khoi tak mai le kanu chuan he khovel eng hi a chwa san to ani an ti chuan putar chuan o avan poi tak em inu khan si om tam takatwarani keima awang vekani ti in minglian na pu hian an mo nu an du lo thu le mei thai fanu ani wanga an lo mu sit thin zia chu an soi meu chuan minglian na chuan hun kal to chu hunina liam puya engma asot to heklo thamuang takin omro ti in akal san ve ta mak maya hetia akal san chan chu anu ina tul pui thaka she om tam tak anu khan adam lai na twara chu athin lungin pai tlatin anu tharau aza awangin apa pa ngei po akal san ve mia mai turani tuna chuan chhungkwa kadin ve to alom ti chungin wangmun khwa chu an chwa san ta a bungsari na atop le ta e kan thon thu chiar te min lo ngai hlut saka min lo ngai thlak sak thina wangin in chunga kan lom lut tuke